chi bai ule in zawa in von lo du sakna chi bai thami kan buk veka chau tun laya Mizoram a lar le ti tam tu ber social media lu tu tam ber ne bok chu khilam atanga kuvara ro champhai district a alo lu chungchang hi ania champhai khopuya po nimin lokhan hemi chungchang kai hnoi nia ngai thei district borsap son chua du lo lan terin kong te an zuwa Republic Day te an boycott DC in son tur hi dangin ria chilin an duty tlai var ani ome Mizoram mun sang a cheng te po in social media kaltlangin a chanchin tlang puile boruak ron ir chua dan tur chu kan theu to in arin om kuwa hi a ro le a hring oma a hring hi chu pan hna le chinai nen kan ei bera kuwara ro hi tun hma deuh ka chuan pan hna chinai tatin kil thumin an khora kan ei ber ania mizo ten kuwa hring ei kan chin ta khi Meghalaya chengte ti dang kan lak ani mai thei tuna kan buai pui tak luai kuwara ro hi chu kuwa hring anga pan hna le chinai nena ei ve mai chi ni lowa tun hma a kan ei ang po kha ani chia lo mai thei song bola a hlutna le man bel cha value added aman to zo ka hral thei ani anti kuwa chungchang in ti redeu te soidan chuan kuwara hring kan kamram mai hi agriculture product anga ngai ania kuwara ro ero hi chu value added ti ani nuwa ka ti tuinang chi vailo kai noi angai ani thung kan hriat thiam dan tur chuan supari an ti mai phai vai hovin an thial thin mizo te poin ei kan chin ve ta kang em chi gut kha an ti chi te nena in lai chin ni in an soi bok eng po chu ni sela kuwaro hi zu ang dawania zu in le zuar isi tu ten khap tura sarkar an nor chiam ang dawin kuwara ro po hi a buai pui ve lem lo then katin an do dal mai ni in mi then khat chuan an soi zu hi mitin tana thil tha ani lem lo ti kan reveka ma se in du an tama wangin muslim ram ti lo khovel ram dangin an khap ngai to lova Mizoram a hian kan khapa wangin zu in le zor chu dan bo chiat na alo ni ta chutiang che chuan Myanmar atanga dan lo anga lak lu dang te zinga kuwara ro sum dona hian wat drone a hlota a kan hota luai kan heti tamek ani hi heta hian India le Myanmar trade anti mai abikin zo kho thar le khomoya ramri in sum don tona border trade chungchang hi soifi ama sakpot angai ome sarkar lai pui chuan Asia chim sakram te nena in sum don tona kalpui te hi adua sarkar masa in look east policy ati po tuna sarkar lai pui control mek hian ak east policy tia aming thlakin zo ko thar chau ni lo long tlai lama Kaladan multi-modal transport project lian taksiamin Asia chim sakram te nen in sum don ton dan tur hi abuai pui em ani chutiang ani lai chuan sang kha zakwa somli pariata British of na atanga zalena mu Myanmar hian unua kai roi sarkar ti lo kha sarkar pa ngai ala ron ngai lo ti kan seve kome an president masaber so su thai le prime minister unu kai roi na in ankal chawa sang kha zakwa somluk thleng khan mi puin an aiwa rural tu turan thanga ma se mars ne ni sang kha zakwa somluk pani khan general nawin chuan sipai chakna manga mipui sarkar din chu paitla in sipai sarkar adin chota sipai sarkar nan huaya he ram hi aom chho ta char ani ber mai kum sang ni som pani khan ong san su chi kai roi National League for Democracy NLD le atho pui te chuan in thlanna chu ve in ne takin sarkar na an changa atak taka kum sang ni som panga rampung mo pin thlan an bo sai khan NLD le atho pui ten chiang takin thena an changnon le an ho tu nu chu sap pasal nei ani chuan namin an ram president nin phal saklawa state councilor tia vochapin an sarkar ta November ni ria sang ni somnia in thlan pui an nei le chuan ama aena sajoken NLD le atho pui te chuan nena an changa ma se sarkana an in siam fel malok February ni ka sang ni somni pakhat khan se pai chakna mangin
sarkarna an la le ta ani kha sipai sarkar hian poisa ati thi jing em a mipui chan khi arap thlak tak zet thin ani hei hi Burma Myanmar din hmun ani miao wangin ramria insum don ton hi atakin akal hlei theilawa akal theilok po in arin omlo sarkar mu mal nei ngai lo ram le na insum don ton na dan dikle ataka kalpui tum chu har sa takani chu baka Myanmar poisa chiat hi ataka a hlutna aya sangin an sarkar khian abituk lui tlata chu chuan India rama sumlama thu nei tu Reserve Bank of India RBI le State Bank of India SBI te atimang angani chu wangin tuna po hian insum don ton na asum chevel hi Singapore kaltanga chinfel ania mailbook zokatar ti vela chinfel kha RBI le SBI tan ti chi ani lo ni in an soi tlat mai chu tiang chu thil om dan ani miaw wang chuan kuwara ro ani emaw kho chhak siam secret chang ngapi ni hoi chi electric le electronic bungrua in chi zong hi Myanmar atanga dan lawalak lu vek ania dan anga lak lu thei ani lo chan chu kan soi tawng kha ni rui hlo baka tunma deuh khan Bangladesh helpol nen thleng tur ral thuam tol thlak om thina heng thili chu khovel puma khapani rangka chak tol hi tunma ang em chuan sarkar lai pui hian angai pui mo lutuk to lo ani mai theya hei po hi Manipura more le Mizoram lama alakal reng thin ani rui hlo le ral thuam baka chuan tam tham taka sarkarin alak lu akhap rangka chak tiam lovin Myanmar atangin bungro tam taka lo lu thina ataka insum don ton legal trade kalpui thei alani miaw lo wangin dan ang nilovin bungrua alo luta Mizoram lam atanga lu chho tam ber chu le tha ani mele tun din muna hian dan ang taka insum don ton hi kalpui taila kan in hlok pui hlein a in buk tok lo na sa hle dona chu wangin apoi mo ber chu khilamin an du tur an drama omlo hi Mizoram ngeya kan chin kan siam chu ve hi nia chulama tanlak chu apoi mo tak zet mai kuwaro hi enga tinge heti taka Champhai district a cheng mi then khat khian an huat ti hi zona lian taka thing ome Champhaya ommek le khochuak kuwaro tol tu ten ka hne na nge pon soiber chu truck lian ketam puin an phura kong pui ate chia teni then khat le chuan dan lawa sum dona smuggling ania hei hian mi pui ril ru a huai kholo zelang ti an lau wang ni in an soi boka an thalai ten ol sam taka sum an thok chuak thei khian an nung chang a moral ati chia ti in soi an om bok kong pui hi lir thei kala tura siam ania a tlo lowa a chema ni chuan sarkar mo ania contractor na thok thar voi sela amo putu ten man tang ye le ei ruk sim sela kong pui hi chu tlowin a thareng mayang kong tha bin siam sak thailo sarkar hi hemi kong a chuan dem tur an niang an du lo na chan pani na hi an pom dan ani tak tak chuan dan ang taka lak lu thei ani lo awanga dan lowa lak lu bungrua zong hi kan hua in kan du lo vek tur aniang thalai tian le kha ka zir chan ber pakachu ha dam dewa cheng tam tak lak lu venia ol sam le ha dam jok dewa thalai ten sum ana lu thi soinoi sak lu tuk te hi achi ang em ka he olo mai han ngai to ve ma te u chu wangin tuna kuwaro tol kan do dan hi ngai to chen angai viu mai dan lawa tol zong hi khap vek kan du chuan chumi tu chuan sarkar hi na takin kan lor tur ponia thil pakhat thlur bing lovin NLUP nuaya vokte sem chuatur khati hun laya thil ti thei takin PRRS vok pu hrilena hmun ngei mai Myanmar atanga alak thlak kan sema wanga sangni sompatum sangni somparuk sangni sompariata vok singtel temeu an thi khan a thi tamla ber Champhai district vok vul tu tenen kan mi mu ve fo mai ma se minol puin engman soi lawa tuna phei chuan kan thei ngil le hial to machine hei hi kan chiang hle turani dan lawa tol illegal trade hi kan du lo tak zet ani chuan dan kala tol zong hi khavek turin tran kan la turani ang aizol khola ya po zuar chuak ngam lo tur khopin na takin khap tur ani bokang ni lova
bung ro pakhat chauh kan thlur bing chuan tute emaw isi rawng kan kai tawh chuti rual erawh chuan khap vek taila ramria awm champhai leh a district khawpui chhunga mi thenkhat te khian a tuar lam a sa ber tur an ni ang kan ram dep chin state a awm kan zofa dang ten an tuar hmasa le bawk ang thil hi chi taka a nghawng tur nen a chhut hi a tha fo ani tunah pawh hian champhai khawpui chhunga mi thalai rual te leh pawl eng pawl emaw hoin kadawe tiin hma an la nasa hle mai a hei hi champhai pialam miama atanga dan lova illegal trade hmanga Mizoram chunga bungrua chi hrang item hrang lo lu te hi khap be vek ni ta sela atuar na sa ber tur chu champhai khawpui khi an ni nge anga mizo mipui te pawh hi kan ne bawkang chu wangin item pakhat chauh huat bika midang te sum huna ani awanga maw tute maw ina an tola an hlok pui theina awanga ni maw i sika thil ti mai kan ni chuan kan ril ru chu aten om hle tina aniang ngun takin ingai tu tlang theng u ole viewer te nena ngenna jevelela kan channel mila subscribe sak lo te kan milo subscribe sak ve ngei turin kan han ngen chawa tin kan video upload thar te in lo dona in lo hungal zel theina turin notification bell kha met ula ola inda don ya